Awle, Kristian ram kan nih angin heti zawng hian sawi tan dawn teh ang. Pathianin khawvel a siam khan thingkung, pangpar, sava, rawng chi hrang hrang, mawi tak tak thil nung chi tin reng tangkaina nei theuh, inmamawh tawn theuhin a siam a. Chunga thil siam mawi a ti em em te enkawl tur chuan mihringte a siam a ni. Tichuan mihringte leh thil siam dang zawng zawng chu inmamawh tawn theuh kan lo ni ta nih chu. Mahse hun a kal zel a, mihring khawvel thil nung awm tawh zawnga a fing ber te duham leh at luat avangin kan nunna atana pawimawh ber ber ramngaw te chu a chhunga cheng zawng zawng te nen chuan an kang ral tan a, boruak leh tui te pawh khawvel bawlhhlawh bawmah a chang zo ta. Chief Sutherland, Khawvel hi kan nu a ni a. Khawvel chunga thil thleng apiang chu khawvel fate chungah a thleng ve ang tia a lo sawi ang khan khawvel chung kan thil tih chu khawvel fate zawng zawngin kan tuar chho ve tan ta chu nih hi. Pathian thil siam zawng zawng te hi inmamawh tawn vek kan ni tih hi kan hriat reng a ngai a ni. Kan nunphung te kan thlak danglam vat loh chuan heng thing te, lui te leh thil siam dang zawng zawng te nen hian mamawh kan inphuhruk tawn theih loh hun hi a la thleng ve vat ang. Chutiang hun a thlen loh nan chuan Khawvela mithiam leh mifing tak tak ten hma nasa takin an la a, mahse chu mai chu tawk lo a ni. Nang leh kei hian tih ve tur pawimawh tak kan nei a ni. Chu chu Pathian thil siam hmangaih mai hi a ni. Chu chuan a leilung leh lui te tih bawlhhlawh lo a, kan boruak hi bluh ti thianghlim lo thei tu tur a tlem thei ang ber hman te a huam vek a ni. A leina tur sum tam tak nei chung pawha tui, pen leh lehkhabu leh thil chi hrang hrang ren taka i lo hman ve mai khan i thawh hlawk hle a ni. Nitin a thil i mamawh tawk chin chiah zel i hman khan hetah thing kit thlutu leh a siam chhuaktu ten mihring mamawh tawk chin chiah zel an siam chhuak ang a. Tichuan hun rei tak chhung thil siam dang zawng zawng te nen hniang hnar takin mamawh kan inphuhruk tawn thei dawn a ni. Kan thil ti ve te hian nghawng a neih tak tak kan ring lo fo. Mahse bawlhhlawh pakhat lek i lo chhar ve te, thingkung pakhat lek i lo phun te, nitina i mamawh tawk chin chiah zel i lei a i hman te khan nghawng lian tak a nei a ni. I pawimawh lutuk, lui tui i ti thianghlim thei kher lo a nih pawhin tih bawlhhlawh belh loin amah a a luan thianghlim theihna hun pel a. Kan leilung chhe dawh tak hi ngaiawh tir leh thei turin thiamna leh finna i nei lo a nih pawhin tih bawlhhlawh belh loin a chunga bawlhhlawh te chu chharfaiin thingkung te phun belh zawk la. Tichuan amah a a lo insiam that leh theihna hun pe rawh. Heng thil zawng zawng hi mitinin kan ngai pawimawh a kan hrethiam a nih chuan kan ecosystem siam thatna hun remchang hi kan la nei a ni. I tang tlang ang u. Mi pakhat chauhin a siam tha thei lo. Mi zawng zawngin tih tur kan nei ve a ni. Mi zawng zawngah chuan nang leh kei pawh hi kan tel a ni. I tih ve tur chu ti ve tan tawh rawh le.